au le ka chanela ka ulom le evek chuwa tuna tun tuma chuan learner license ma ni siam dan kan en ho do na ni ma sabira chuan chrome a kan lu tanga chrome emo web browser emo bira khan chuan learner license ti kan search to bang all sam thayang birin learner license ti kan search anga chuan transport department government of Mizoram ti a hian kan lu tanga chuanin online services a driving license related ti a hian kan click anga kan x anga hi chuan kan state kan thlang anga Mizoram kan thlangang Mizoram skip anga chuanin apply for learner license ti a hian kan click lenga continue kan metanga chuanin hei learner license la nei lo emo license emo la nei lo hrim tan hei chung ber hi thlan tur ania license dang nei to two wheeler license dang nei to ten mote four wheeler license ten deal du ni chon hei an wai mi te hi kan click anga ase tuna chuan license voi khat nei na tur learner license deal tur tan chung ber hi click tur ania chuanin ta hianin general hi kan thlang anga submit chuan chihnia oma other authentication le other authentication lo in ania ma se other authentication hi kan thlang anga ma se hemiti don hian other le phone number link ngei tur ani chuanin other number kan sulu tanga generate OTP kan tinga kan generate anga chuan other kan link na phone number khan message alo thleng OTP tu chhut lu tur ania kan chulu tanga other le phone number kha link ngei tur ania chuan tlai pathum hi kan tik anga authenticate kan metanga chuan heng ti hian alo lang anga kan other atang khan kan profile kan details ti hian a pot lu tanga kan proceed anga ti hian chuan ti hian alo lang anga fill up tur omang ang kha kan fill up anga RTO office a hian kan nomna district kan thlanga chuan khu star mark sen te ho khu fill up ngei tur ania a sen te ho khu kan fill up anga khu tiang star mark sen te om lo khu chu fill up lo pona da theya kal san theya ta hian kan lekha zir chin nga kan thlang anga chuan kan phone number kan da le anga a then hi chu other atang khan amai na loin fill up to fill up non kherangai lo in fill up to sa hi chu a sen te ho zel hi kan fill up don nia adang hi kan fill up du pana fill up thei thawa ma se fill up lo po khana ti theya chuan a hnuaiah kan scroll thanga kan address kan fill up le anga tikhan ka present address le permanent address ka kan fill up anga an chuan ki tlai same as permanent address ka ti kha click mai tur net chuan in ta hian two wheeler license kan deal do wang ta han kan thlang anga chuan hi fill up tur ania self declaration hi ka uluk deuh kan chiranga tiang na kan nei te ni chuan yes ti te no ti kan changa fill up tur ania kan submit anga kan okay anga chuan hei hi driving school atanga zir chuak nge chuak lo ti khania tik
kan zir chhuala chuan tik ngai lo chuan khu organ donate du le du lo thi huna ti khan nia no te ti mai tur nia mi zo tan chuan kapcha kan chhunga kan submit ang okay nga ti hian ta hian kan lut anga application reference slip ania khu application number khu min pe khu chin chia tur ania message a phone number kan chhut lo hang an dong don thawa ma se khu chin chia tur ania chuan kan chin chia to chuan kan next anga ta hian kapcha kan chhulu tanga chuan kan submit anga ti hian a lo lang le anga kan details vel kha ti hian a lo lang a chuan kan scroll thlang ti hian kan check anga ti dik lo pal te kan nei khan a boi thlak thina chuan kan check anga kan scroll thlang a chuan proceed kan hmet anga signature upload angai thina proceed anga chuan tinga hian kan lut anga passport size photo khi chu kan adar tang khan alak nga lawangi signature che upload anga ya paper a kan sign anga ti hian kan crop anga kan upload mai don ni chuan kan save photo and signature image files te kan hmet lenga kan okay nga next sa kan kalang kan next anga ti khan kapcha kan chhule anga ti khan kan submit le anga ta kan lut le anga chuan kan scroll thla le anga ti hian fee pek tur ni dona cheng za ni pek ngai dona tu lang lai chuan gpay te kan khoi vek to all sam to gpay mang khana ti theya chuan kan scroll thlang anga proceed ku kan hmet le anga chuan heta hian kan lut anga gateway khu kan thlang anga common khu kan thlang common pgi ti khu chuan kapcha kan chhulu tanga kan tik anga khutlai box te khu kan chhut zo kapchai chhut reng nga ya ti swal pala all sia ni nom du khop mai kan tik anga proceed ang chuta hian I agree ti khu kan box te khu kan tik lenga pay now kan lut anga chuanin select payment gateway ti a khian kan click anga ron lang khu kan thlang lenga kan thlang anga kan tik lenga kan submit ang chuanin UPI ti a khawng kan thlang anga chuan QR code pay now QR code a lo in siam nga ti khan phone atangin gpay mang kha kan scan anga alo kan scan khanin pay za tur zong ne khan alo in set fel khana kan pay topanga chuan kan ngak dewanga ama in pay zo khan reilo te nga ve ngai thina ti khan successful in tia application status te kho kan click lenga chuan kapcha kan chhunga kan submit leng chuan kan scroll thla lenga tuna chuan video anga ya tutorial video license nei thar tur te le
kongpuya motor khal tur ta hriat tur poimo tak tak ani dawna ta hian kapcha kan chhunga OTP kan generate anga kan phone number ah khan OTP lo thleng le dawna chuan kapcha hi kan chhun on anga OTP hi te ma ve hret te ngai thina kapcha kan chhulu tanga khuta nuaya khuan OTP intina khuan OTP kan thlanganga kan chhulu tanga next sang chuan hei video end tur an dawna khitlai YouTube logo lem langa he kan click anga chuan kan play ang oi hi en nge tur ani a poimo em a hriat tur poimo tak tak ani a se tuna chuan video reilo zawk nan kan fast forward zung anga hei hi hrelo tam tak midang ngai sak ni lo tlan midang ta na nok sak khopa tlan te in tam thrina katiang hi en nge tur ani a katiang midang ta na nin nom kan ni lo nan kongpui hi mi pitin kan in trawm ani wang hian in ngei sak ton hi ngai thina boina te kan to lo nan chuan video hi kan en zo chuan kutlai box te khu kan click leng kan tikanga chuan kan submit ang home hi kan click anga home ti kan metanga chuan khu online LL test ti khu kan metang test ne ngai thin boka MCQ ania har salowa video en thatan kha chuan ta hian message password kha kan tonga kan chhulu tanga kan next anga continue lenga ta hian mizo le English in a thlan theya mizo in kan thlanga kan continue nga box te hi pani kan tick box nga chong ang continue ang MCQ in ani dawna chuan road sign le tiang enge entir ti vel ninga kan fast forward le zung nga hei pass ve ngai pass lo chuan exam that le ngai tikhang kan exam zowa pass ro in tianga chuan khu license number ti khu chin chhia tur ania chin chianga chuan kan exanga heta learner license ti akhian kan lu tanga print learner license form 3 ti kan metanga proceed chuan license number ti kan thlanga kan license number kha kan chhulu tanga kapcha kan chhulut lenga so kan submit anga chuan kapcha kan chhulut lenga OTP generate angai dawna OTP kha kan number khi kan donga OTP kan don kan message pangai kan don kha kan chhulut lenga kapcha kan chhu lenga kutlai box te hu kan tik anga submit OTP kan metanga chuan submit
ti khan kan learner license chu aron chuak ta hei hi download a print mai tur ania chuan khati zong kha learner license siam dan chu ania ka video te in lo hlok pui ani chuan khong em in lo like saka min lo subscribe turin ka ngin chewa min lo share sak bok ton nia kalome